Le hemi video ah hianin ITC Royal Bengal Kolkata 5 star hotel a kan thlenna room tour te chi hrang hrang kha dawn a maw hei ding ania turu khawp mai satlai saw main entrance a ni entrance a luh khan ti hian lo awm a maw Reception leh lobby kha sawt lamah sawn a awm a hei tain painting te a lo awm a chuan het lamah hian ITC tih ICT 2 maw ITC 2 step a lo awm a khitlai khi bang khi tui khawh thla a ni bawk a maw chiang deuh hlekin kan lang e hei tlai hi tian Tui hi luang tha zur zur a maw step hnungah khan hian hei chandelier te hi turu lutuk hetlai hi an lobby nia saw reception hnung te saw pui lutuk a maw ka naute pawh hian nuam a ti nia bite. Chuan hei hetlam pawh hi lobby area kha a ni vek a saw tlaiah sawnin escalator te a lo awm a tin hei lobby zau lutuk. Hetlai hi elevator lift awmna ho a nia maw. Lift awmna hi hmun hrang hrang a awm a, chutiang vel chu a ni e. Hei hi an lift a ni maw? Lift chhung. Lai hi corridor vel kha a ni ta maw kan thlenna room kha. 4005 ani ITC Royal Bengal Kolkata maw service apartment ania an kal chhin ang tihian room kha dawt lamah chuan a awm a swimming pool te ah gym te pawh a awm a la kan tum ang a room tur an ti phawt ang aw tlai hi 4005 chu lo nia. A key card hianin ka hawng ang a aw tihian room a luh khan tihian lo ni ta a ni hei sitting room ang kan tih kha lo awm nghal a chuan service apartment tih angah hian hei bedroom pahnih a awm a maw vei lamah master bedroom deuh reuh a awm a. Ding lamah room kum pahnih awmna ang bawk a kan tih lang bawk ang a chuan hetlai ding lamah hianin kitchen kha a lo awm deuh reuh bawk a maw hei hi a awm ta a then enge awm kan en lawk ang aw hetlai hianin hei ahh coffee siamna tur vel te bawnghnute pack te khating ang chi hrang hrang khan lo dah a chuan hetlai hi hnuai hi kan hawn chuan hei hi hei washing machine an lo dah a chuan a tam zawk hi chu a ruak a maw ka hawng vek lo mai ang chuan tah hianin hei no leh fian leh spoon tlem an lo dah a thleng tlem a awm sa a chuan tah hian hei thil lumna. A awm bawk a chuan tlaiah hianin induction pahnih a lo awm a electric kettle nen maw chuan hei chimney te pawh kha a awm sa vek chuan hetlai hianin ah thleng silna ve deuh reuh an dah a mahse tah hianin engmah a silna hmanrua vel kha an dah a lo ni maw tin ei rawngbawl dawn pawn ei tur kha a awm chuang lo a chuan tlai hi microwave oven. Nia, a hnuai hi oven pangngai kha a awm leh bawk a maw. Chuan hemi hi fridge kha a ni ta daih thung a ni hei. Fridge ah pawh engmah an dah sa lo a maw chuang a na. A hnuai hi freezer kha a ni leh ta chuan tlai hi pawh dawh hei a ruak deuh tlangpui a maw lamana chu chu hetlai a kitchen. Ah section chu ni ta a ni. Thil dang thil kha awm tam vak lo hei eirawng bawl theih ni tur deuh si khan bungbel kha awm vak lo a mahni in ken teuh ngai dawn nen chuan kawngka lam kha en leh hrim hrim ila maw hei hetlai hi key card dah luhna light in dawn chuan a ngai ta chuan hetlai hianin. Khawnge kan awm tih lai vel kha map in fire emergency exit plan kha awm ta chuan hetlai te hi ah inthiarna a awm a hei hi a light on na hi hei han ti hnai lak ila maw a in mark vek a ni tah hian hei powder room an tia hei hetia ka hmeh chuanin hetlai room chhung kha a ni ta hei powder room kan tia a mikhual inthiarna a ni mai sink a lo awm a. Sabon an dah a, tissue an dah maw? Chuan darthlalang a lo awm a, chuan nihan commode kha ni leh mai. Hei a te nangin a fel fai tawp a maw? Powder room hi ti mai ang, thiarna hi public chu chu a ni e. Tikhan light zawng zawng hi. A in mark vek ta an switch ah hian maw chuan hetlai hianin dining table ang deuh kha a lo awm ve a thei vel hi an lo dah sa maw fruits vel hi an lo dah sa a vel chu nia chuan hetlai hian kawngka dang a awm leh a hei hi chu hei hetlai in a hming store a intia store room ang deuh kha sawn a awm leh tawp a maw kudam an ti leh mai ang chu mizo tawng chuan. Chuan hetlai hianin sitting room ang deuh khan sofa lo awm a painting an lo dah bawk a saw tlai sawnin intercom a awm a chuan hetlai hi hei kawr brush faina tur a awm a chuan T V kha a lo awm bawk ta a chuan hetlai hi ahh balcony kha a nei a maw balcony hi kan chhuak nghal lawk ang room tih lan hmai. An sak em em a maw pawn lam chu a lum hup mai hei tihian balcony ah thutthleng an lo dah a maw thut theihna tur chuan hei tlai hi ashtray ni awm tak an dah tel bawk a nih hi meizial zuk duh tan pawn hei hi balcony kha a ni a hei tlak a hlauhawm loh nasa a sang a chuan khut lai khu saw. Kawngpui vel lang ut mai. Hei hi a balcony kha a ni 4005 balcony bik maw chuan saw sawt lam ang te pawh saw room dang kha nia balcony kha an nei ve ang sawt lai saw maw sawmi ang saw kan awmna hei tuna ih a ceiling awmna hi maw. Chuan khi tukverh chungah te hianin thil zum lawn theih lohna tur khan dah thup a, hei sang em em mai maw chung khi hemi balcony hi tikhan lo ni ta a ni. Zana room varanda atanga chhuah khan hei tiang hian a ni ta maw piahah sawn J_W Marriott a awm a chuan khut lai khu motor kawng dang hmun dang kan en leh ang bedroom vel aw aw vei lamah hianin master bedroom zawk kha a awm a bedroom hi hei anniversary kan tia balloon ten an lo chei ni hi wedding anniversary angin maw mawi khap mai a vaite hian nuam a ti ber mai ni hi khum hei chhuatah hianin woolen carpet a awm a maw chuan khum mawngah hian hei ah thutna ami ni dawn mi kha kha a awm bawk a ni chuan tlam hi master bedroom kha a nia khum double bed king size a ning chu a awm a chuan couch a awm a ke dahna tur nen hetlai curtain hi en lawk ta ila maw parda an dah hi hei a parda englo na tur hi rod hei parda hawnna kharna hi tiang rod hi uai thla maw hei ka hmuh vawi khatna hotel dangah vel ka la hmu miah lo sami ang saw maw parda hawn leh kharna rod kha a lo uai thla a ni nuam khawp mai chuan hetah hian study table deuh kha a awm bawk a chair a awm a tah hian hei pawh dawh te hi a awm vek ta maw chuan tah hianin hei table lamp te nen a awm a in kawm kha a awm vek bawk a chuan hetlam hi kan en chuan heng console deuh deuh a lo awm a T V lo nia chuan sawt lai hei hi ahh chhuar aw. Shelf kha a ruak wardrobe anga hman theih kha lo awm a maw. Chuan het lam hi en leh bawk ila table lamp te a awm a chuan plug point kha a awm zel a maw chuan hei pen pawh dawh kha a ni ta a chuanin bathroom lam lut dawn ila tlai hi hei hetlai a inziah hianin ih wardrobe kha a ni phawt ta a ni closet walk in closet ang deuh khanin a awm a maw bathroom va luh thlen hma chiah khan hei tlai velah hianin Vei lamah hianin kawr khaina sei deuh a awm a bathrobe an lo dah sa a chuan tlaiah hianin inbukna a lo awm bawk a ni inbuk pah dawn ni ang chu chuan ding lamah hian ahh istiri leh Kawr nawhna kha a lo awm a maw chuan hetah hian safe a awm a chuan hei chhuah te te kha a awm leh bawk a chuan pawh dawh a awm a tlaiin a ruak deuh vek a hnuai berah hianin hei shoe bag te ahh shower cap te aniang an lo dah chuan tah hianin hei silipar kan ti dawn mi khatiang a chhawm kha dah hei kan hawng chhin lawk ang a maw hei hi lo awm a tha reuh tawp a maw. A dispo disposable a hmun dangah kha chuan an dah mai thin a dispo tawp hei chu hei a sole te hi tha reuh tawp a maw kha kha a lo awm bawk a tichuan hetlai hi bathroom kha a ni ta a ni master bedroom a bathroom ah hian bathtub a awm bik a hei hi a lo nia chuan towel a lo dah teuh bawk a bathtub. Awm mawi lutuk mai chuan sawtlam saw basin lampang a nia enge awm kan en leh ang no pahnih a lo awm a chuanin tah hian samkhuih te toothbrush te a lo awm a enge aw tah hian shampoo ang chi te kha a lo awm bawk a an toothbrush lo dah hi tha reuh tawp a maw hei thing ah ka ti dawn nge mau a siam a nia. Tha reuh khawp mai. So, heta hetah hianin glass a lo awm leh bawk a. Chuan dustbin leh pawh lo neuh neuh lo awm ta. Chuan hetia kan hmuh theih leh hian tah hian full length mirror a lo awm a. Chuan hetlai hianin ahh kawngka pahnih lo awm hi pakhat hi commode awmna ahh ekna bik tur kha a ni a maw. Chuan bathroom chhunga hetia commode hi ahh a chhungah hian kalhna a awm hran lo a maw. Chuan veilam leh thung hi shower bik inbualna tur bik a ni ve ta hei hi an awm a chuan hand shower a awm a chuan overhead shower kha an dah bawk ta chu chu tlai hian a awm ta maw kha kha hei pawh hi kalh theih kha a ni chuang lo a ni shower pawh hi chuan hei hnuai pawn towel te a lo phah a kha kha hetlai master bedroom leh A bathroom attach lampang chu a ni. A dang kan en zel ang. AC temperature control na hi hei hian a awm a maw hei hi room tinah khanin a hran thein a awm bawk a ni. Room lehlam zawk hi en ila umm khum pahnih la awm ve thung a maw dup em em mai kha chuan hetlai hian hei ah thutthleng an dah a coffee table nen chuan hetlai hianin study table tur ang deuh hlek kha a awm leh bawk a T V a awm bawk a chuan hetlaiah hianin. Kawngka phen deuhah hianin chhuar a awm a maw hei chhuar kha kha ania lehlam lehlam kha a hawn thei a chuan bathroom ve thung hi in leh tai lat lai hi hei ti hian ni phawt a maw ah hian bathrobe te an lo dah a tlai hi closet area ang deuh a nih chu tian kawr khaina te pawh dawh te lo awm a chuan tlai hi. Basin kha a lo awm ta a ni. Chuan bathtub a awm ve lo a, ahh hetlam pang hi inthiarna commode a awm a maw. Chuan lehlamah hian. shower area kha a ni thung a hei ti hian lo awm ve leh ta a ni kha kha hetlam room eng nge niang master bedroom lo zawk awm dan a ni nuam khawp mai hei side table te hi hei turu lutuk mattress hi chhah em em bawk a maw kha kha hetlam room hi a ni e. Wow! Tunah hei swimming pool lamah kan kal dawn a maw Kayakalp spa leh fitness center a awm bawk a kha kha kan ti lang tel zawi ang tlai hi hei spa a nia Kayakalp maw chuan a dawt leh hi gym a ni hei zau tha lutuk dak zawi ang. Chuan pool hi pawnah a awm a maw ah hianin changing room a awm a maw mawi tawp a kan lut chhin lawk ang eii wow hei hei thutna te an dah a. Mawi tak a ni. Hi locker deuh reuh maw. Tlai hian tian hei shower na nalh lutuk. Chuan dang hi chu toilet vel niang lamah hian a awm phei vek bawk a maw. Tlai sa chhuahna. Tian hei pawna chhuah khanin lo ni ta ni Calcutta boruak lum deuh hup a maw het lama kal hianin Puitei pawh cheng dawn trawh tui vei lamah hianin kids pool a awm a hei te deuh hlek a maw nawm hmel lutuk. 0.45 meter a thuk a nih chu chuan kan chenna tur chu ding lamah hian a awm a hei pool rules te a inziak a watch children at all times hei hi kan chenna tur pool side ve thung a ni chuan hei a building main Englo lampang kha nia maw hei Pool hi maw hei a thuk lo heti chin vek hi tuna ka awmna chin ang vek hi a thuk bik lai hau lo maw ka nuam lutuk a ni. Hei hi pool zana lan dan nia hei building hi turu lutuk maw. Breakfast kan ei dawn a kan kal mek a ni. Complimentary breakfast kha tel a maw Grand Market Pavilion awm bawk a maw tah hian. Free tih te chi hrang hrang kha a lo awm ta a ni. Bazar ang mai khan che sup sup mai. hrang hrang kha a lo awm a local love tih te Indian tih te tikhan a tam lutuk a tih lan sen pawh a ni dawn lo a nih hi kebaberry alu paratha te hian hei croissant vel te muffins ang chi te sa lampang chuan cream hrang hrang te thei te tikhanin a tam lutuk a maw ber nge kan ei ang pawh kan la hre rih lo a nih hi hetlai hian hei thingpui bik kha a lo awm bawk a seatings pawh hi style hrang hrangin a awm vek a maw a nute chuan an la teuh tawh a. Then sausage te chicken oh bacon bacon strip te kan thutna ve thung hetlai hi ani bawk a maw a vibe kha hrang hrang khan a ni zel ta anih chu. I lei hi chu round khat lekah hianin a tem kim thei lo hrim hrim maw. Hetlai dawi te hi tui lutuk. Lai hi top floor sky point lounge a nia maw kum 21 hnuai lam phalo ni chhan chu zu an serve avangin maw chu chu ni a tlai hi kan thlenna in lounge access a neih avangin eng emaw kan va ei ve chhin dawn a ni hei hi luhna lounge ah khan hei bar lian pui hi lo awm a maw hei hi rooftop sky lounge a nia maw hei hi kan thlenna khan keng tel a chu chu tlai thil te kan ei ve nual dawn a ni hi dinner ang em em kha chu a chhawm chiah lo maithei mahse hei hetlai lounge hi maw. Cozy nuam lutuk ei tur awm hi tandoori chicken puff tih vel a awm ve a ni maw bar a awm avangin hei sehhmeh type chiah hi a awm dawn nia hetlai hian D_J a awmna tur a awm bawk a chuan hetlai hian kan thu dawn a maw T_V nen cricket. Rooftop a nih angin sang tawp a maw khu khu ta khu kawng Welcome back to my channel. Like and subscribe kha ngai dawn ta a tuna maziran thil a ei ka ngawr a awm a suak lai vel kha tuna oh i hmawm hman i hmawm rang lutuk maw changin la chho rawh um um Ah, khai. Baitei chu muhil der e. Khati zawng kha hetlai ITC Royal Bengal Kolkata 5 star hotel tour vel kan rawn tih theih chu ni e.